Awle hei ti hianin Awle chibei leh vek ule kan lo let leh ta a vawiin chu ih Mizo deuhin ih vawksa kan siam anga kan siam dan thin pangaiin ih tangkai deuhin tui deuhin kan siam dawn ni. Aw chuanin kan siam dan te kan rawn ti lang ang. Awle hei hi hmarchapui ih zo hmarchapui lo a kan thar ang khan a ta maw chuanin pali pali nia hei pum hnih ka lo zei phel tawh ta hei tlem la laiah hian ka phel phawk a ih a thakna ai mah chuan hei hi a rim vel hi mizo rim deuh kha khami te kha rawn chhuak ve se ka ti a ih a rim kha a tui ve ta hei hi vawksa kan siam. Kan khawih tur ang velah khan hemi hian rim a rawn pe ve dawn ta a ni. Chumi tur chuan hei kan tel ang a, chuanin awle chuanin hei hi purun var a ni a, hei purun var ih han den deuh sawlh sawlh a ni ta a, chuanin he lamah hian sawhthing hei pawh hi ka deng deuh sawlh a, hei a zat kha i rawn sawi lo a tih kha a awm leh thei ta. Hei tiang focus a chiang lo lutuk a mi hrethiam ula umm tiang vel hei thum khat pawh tling lo a nih chu hei hmu thiam ang a tiang hi a ni ta a chuanin purun var pawh kha hei thum khat ang vel a nih chu tiang vel kha a ni ta a ni chuanin vawksa kan cut leh ang. Awle chuanin purun sen ih tiang vel hi pum hnih leh a phel kan hmang a hei hi kan julian leh lawk ang a. Hei hi kan chhawlh tel leh dawn a ni vawksa kha kan khawi ang a ti zet chu vawksa englo hma khan hei kan ti leh phawt ang a chuanin a awlsam dawn em em mai a ni. Ih video dang tiang restaurant a kan vlog mai mai na ang te tih ang ching te pawh hi min en sak theuh tur khan kan in ngen a ih hetiang ang kher lo ang te pawh umm Chuanin subscriber te kan pung ve zel a, a lawmawm em em a lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Chuanin umm purun sen kan kan eng lo zo a, chuanin vawksa kan khawih leh ang. Awle vawksa kha hei a chhum hmin sa kan hmang dawn a, duhthusam chuan a hel ni sela a hel kha kan lo nei rem chang tawh si lo a, chuvangin a chhum hmin sa hi kan hmang ang a, umm a tui lutuk dawn tho ni, ah duhthusam ah chuan a hel ka tih vang zawk kha ania, chuanin a size hi chu duh dan ih hei duh dan tawk size khan kan ti mai ang a hei ke pawh hei tiang ang te hian ka ti hei ang lo deuh phung a in ang tlang deuh tur chuan ka ti a mahse a intiat vek kher lo a tawih thlap thlap dawn ila chuan umm chuanin heng hi tui tak maiin ih kan toast tan ang umm kan khawih tan tawh ang aw. Awle chuanin a sa kha kan khawih tan dawn a ni. Bel ka chhuang a gas ka on a chi kim leh thei mai. Aw bel hei kan chhuang a silfai zawh tui te la awm ve deuh a chuanin hei kan chhuang ro kan chhuang ro ve deuh chhap a. Chuanin umm bang lampang hi chu ih kan hriat vek tawh kha kan dinhmun chuvangin bang lampang ah hi chuan rilru pe lo ila a bel zawk ami a sa zawk kha a ni tui tur chu i la e la lo la e aw khati ka tih mai loh chuan thu dik a ni sia lawm tro tuman tuman bang an en dawn bang kan ei dawn lo a an liak dawn lo a chuanin i vawksa a ni a eng lo dawn a chu te hi chhete chhete ka telh tho dawn ni chhete tak tak ka telh aw tlem chhete ka telh a. Hei tichuan telh zat kha tih zat a awm thei a fian fian te li fian te nga fian te a sawi thiam lo a hai ta a sa tawh ta. Sawhthing, sawhthing den sawm kha kha thlak hmasa ber a, bel ah khan kan hmu thei ang a. Ih tel hi a a tam a tam deuh kha a ngai lo ta a ni a chhan chu vawksa a nia hei amah hian a thau mawm ve hi a awm ve thin ta a thau te a awm ve ta chuvangin a ni ta chuan purun var kan kawlh leh a purun var kan kawlh a heng ho hi kan kang hlui phawt dawn a ni tian. Tel tam ka hlau leh lutuk a, vawi tlem tlat a nih hi, pu Rawlvar pawh a pui pha lo tlat. Gas pam la deuh hlek ila. Chiang fek fawkin kan la hnai ang a, kan hmu thei ang a, khu khu kan tun dinhmun a ni ta a ni, pu Rawlvar leh sawhthing kan chawk mek a ni tunah hian. Tia ken reng hi hei a buaithlakna chin a awm ve a chuan kan dah chho leng a kan hmu vek thei tho ang a tunah khan kan la lang chiang a chuanin a khu a rawn khu deuh mup ta a hei run var pawh a rawn hmui tan tawh ta a ni. Gas hi off daih mai ang vawiin a dawn tlat. Chuanin purun sen kan sawi leh tluang ang a. Tel tel hnem ka hlau hle bawk a, chuan tel a tha thei lo tlat. Chuanin Ur var tlemin a lo zo tan deuh ta. E, chu hmai aiin vel kan pawlh leh phawt a. Enge ka hriat ni aw hei hi ka ni deuh chhuh mai. Aw, hmarcha te pawh kha kan pawlh leh phawt ang a. Hmarcha hring kha hei pawh hian rim kha a rawn ti chhuak dawn ta a ni. Hei a mawm lutuk lo a ni aw khu a mawm lutuk lo a ni a kan hmu chiang thei mai tikhan tah hian khu englo vel kha hmarcha hring te kha ka pawlh tawh ta a chuanin ai eng leh englo kha kan pawlh leng a. A eng hi in hnih ang vel tuna hei tiang hi tiang chiahin a chhuah theih tawh a tam vak tawh lo a chuvang a nia khatia kan pawlh deuh mawlh mawlh kha maw chuanin chilli powder chilli powder kan pawlh leh dawn a ni tiang vel hi chilli powder. Chuanin sawhthing leh purun var her kawi kha. Kan pawlh leh dawn a ni. Fian kha fian hi ka pawlh ang. Chuanin hei hi vawksa kha pawlh ang a. Kan khan vawksa hi a hring ni sela chuan a englo deuh thei nia mahse hei hi chhum hlim tawh sa nia mahse a chhumna tui kha kan la nei a chu chu tah hian kan leih lut dawn a ni. Awle tihian hei a chhumna tui kha ka leih ta. Chuan a rawn so chhuak tawh ta a, hei a chim tawk velin a chhunna tui kha ka ti a ni. Chuanin chi chi tlem azawng khan pawlh leng a, chuan ajino hi chhe te an pawlh ang e. Sa nia i pawlh a in lo ti mai thei a, kha chu duh chuan a pawlh thei a, ngaina lo tan chuan pawlh loh mai tur a ni. Kan chu kan ngaina a, kan pawlh deuh thuai zel mai a ni. Chuanin ti hian han so deuh ber ber sela ih a tui hi tlemin kan ti thik deuh dawn nia aw kan rawn la lang zel ang. Awle chuanin a sa chhung velah te pawh khan hei a lo lut ve tawh tang a, a hming sa ni vangin chhuan rei lutuk kha a chi lohna chen kha a lo awm ve a, chuanin ih tlema han tih kawi englo ve deuh nan khan hei corn flour hi kan han pawlh ang a. Hei hi nei remchang lo te an lo awm palh thei a, khangah khan buhfai hi chiah puam ila chu chu han deng sawm ila han pawlh ila tih hian a awm ve thei a, hei a tui ve duh em em tho ni maw tian a tui pawh hi tlemin a rawn englo ve deuh tan ta a tikhan an tam te awm se chuan an tam te han pawlh la tui tur a ni tunah keimahni chuan hei restaurant a nih angin kan kawl remchang mai si lo a. Tah khan buaina chin kha a lo awm ve thin a, chuanin tunni hi dania kan pawlh leh a, hei pawh hi bahkhawr a awm tlat a, chu tui dawn em em mai a ni, mahse awm si lo a chuvang hian ka ti leh ta a ni, umm an hmu thei theuh ang a. Awle hei ti hianin vawksa vawksa tui aw vawksa tui tak maiin ih mizo siam danin tikhan ka rawn siam ta a. In nangmahni pawhin lo hlawk pui ngei ka in beis kan beisei a chuanin like comment share lamah tan milo lak sak ula video hi hetiang chi lo pawh umm tuna view tu te pawh hian kan post hmasak kan upload hmasak ang te pawh khawngaihin min en sak theuh turin kan insawm mawlh mawlh bawk a ni e umm in zavaiin muttui mang tha chaw ei tui vek ule i lo hlawk pui ngei kan beisei e kan lawm lutuk e.